Ka hming chu Annie Ramthanmawi a ni a, ka thianten Annie tiin min au thin a ni. Ka hming chu Katie Lalhriatsai a ni a, ka thiante Katie min au thin a ni. Annie hi kei aiin a upa zawk a, a piang hmasa zawk. Tunah hian kum 11 kan ni. A chang chuan a inau ve zeuh zeuh kei chu a pawl hi ka duh deuh ber a, mahse a purple hi ka duh deuh zawk a, mahse a mipa rawng deuhah chuan pawl hi ka duh ber a, hmeichhe rawng deuhah chuan purple hi ka duh ber. Kei pawh mipa rawngah chuan a blue hi ka duh ber a, hmeichhe rawng ah chuan a purple hi ka duh deuh ber a. A in ang chat chat kher thin em nge nia nga in ang chat chat kher chuan lo tlangpui in hang ngaihtuah teuh le. A in ang chat chat kher chuang lo va, mahse a chang a chang zeuh zeuh chu a in ang ve thin. A in an chang nge tam nga in an loh chang? A in ang chang a tam zawk. I phir nihna a nawm em em na chhan chu kan pahniha kan inkawm thei a, a nuam. Phir nawmna chu kan mi hianin phir hi an lawm thei em em a, chu chu hei min rawn lawm min rawn lawm hian a nuam thei em em a ni. Kar khat pawh ni ta se han an hrang hmak dawn tau la in thei in ring em? Thei thei ring lo. A chhan chu awm tur tumah kan nei dawn lo a, chu chu nawm lo na lai. Ka tet te atangin a pi bulah hian ka ka mu a, chuan kum kum sarih ka nih atangin a nute bulah hian ka awm a, chuan kei chu ka tet lai atangin ih a nu leh a pa te bulah hian ka mu a, ka len thleng ka mu thin mahse tunah chuanin a ni bulah hian ka mu thin. Pian chungchangah hriat duh in nei chuan comment lamah in lo sawi a, kan thiam ang angin kan lo chhang.